Pu Chairman leh Pu Lalduhawma Chief Ministerial Candidate and zpm Campaign Chairman leh Doctor C Lalrammawia Official Candidate Headquarter atanga rawn tawiawmtute Block leh Unit leh Group hruaitute a hmasain chibai ka buk a che u. Vawiinniah hian zpm party ah kan lo lut ve ta a, mnf leh Congress Boeing 747 ah kan chuang mek thin a, an Boeing chuanna a keh chhiat dawn tawh avangin Zpm Boeing 747 ah kan chuang ve dawn ta a ni tih ka rawn puang e. Mi 48 chuang zet kan lo lut a, heng hi ka luhpui an ni a, party tawngkam takin chal pen ngam ngat kan ni e. Zpm party a kan lo luh chhan tlangpui te kan pu ber Pu Lalduhawma hi Mizoramin remna leh muanna awm theihna tura sulsitu pawimawh tak a ni tih kan hria a. A hnung hi zui tlakah kan ngai. Pahnihna, zpm policy hi tha kan ti a, kut hnathawktuten lei rem an rah ve theihna tur leh mi rethei te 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 hnen thleng phak budget an ruahman hi pawm tlakah kan ngai. Amah Pu Lalduhawma hi kan hria a. Assembly House ah te a hmel kan hmu thin a, a thusawi kan hre thin a ni. India ram leh Mizoram kalphung a hria a, heng a hriat chian em avang hian Mizoram CM atan hian a phu kan ti a, zui tlakah kan ngai a ni. Tunlai hian social media hrang hrangah Zpm party leh a bik takin Pu Lalduhawma beihna a nasa hle a, kan hria a ni. Youtube channel ah te, Facebook ah te, WhatsApp group hrang hrang ah te nasa taka sawi chhiat a ni. Mahse, hei hi sorkar thar lo piang tur Entirna ah kan ngai a, chu chu zpm a kan luh chhan pakhat a ni bawk a ni. Mimal takin kum 30 dawn lai sorkar atanga phuar beihin politic ah ka lut thei lo va, amah Pu Lalduhawma hi zui tlak ka ngaihna chu hun rei tak a ni tawh. Congress sorkar laiin kan u lian sai lo te pawh minister an ni a, finance minister te agriculture minister te an ni a, tun tun mnf sorkar lai ngei pawh hian ka nau Lalsawiwunga pawh mla Aizawl South two South three ah a awm mek a, South one ah a awm mek a. Ral atangin kan side ringawt a ni. Tih theih kan nei lo. Mahse tunah chuan phuar beh ka nih tak loh avangin Pu Lalduhawma hnung hi zui tlakah ka ngai a, mimal takin ih ka han sawi ve hrim hrim bawk a ni. Mnf sorkar laiin mla 12 ten Pu Lalduhawma hi Serchhip bial atangin an paih thla a ni tih kan hria a. By election a lo awm a, Serchhip bial mipui bawkin hneh takin an thlang ting leh a ni tih kan hria. Hei hian a entir chu zpm party policy hi rintlak a nih zia Kan ram tluchhe mek tung ding tura zpm party lo ding hi Serchhip bial hian a entir a ni tih kan hria a, heng vang hian zpm party ah hian kan lo lut a ni. Youtube channel neitu hrang hrang ten public opinion poll an la a, Youtube channel hi mi tam zawkin kan en tawh a, kan hria a. Public opinion poll an lakna hrang hrang kan han thlirin 80% chuang hian zpm a sorkar an ring tawh a, chu chu thudik pawh a ni. Kan hmu theuh a kan hria dawt a ni lo. Chuvang chuan zpm sorkar hi sorkar thar lo piang tur a ni tih kan hria a. Tunah hian Mizoram mipui hnenah hian zpm cyclone a tleh mek a ni. Chu cyclone chuan Mizoram hmun tin, constituency tin a tuam mek a. Chuvang chuan zpm hi a lo sorkar dawn a, hemi avang hian zpm hi kan support a ni. Pu R Lalramdina zpm ah lawm luh a nih hi in lo hre ve tawh emaw? Pu Lalramdina hi mi tak tak sorkar kalphung hria foreign lam dawr thin Mizoram sorkarah pawh mnf sorkarah pawh theihtawp chhuah lo sawipui tum Congress sorkarah pawh chutiang bawka mihring mi changkang zpm ah lawm lu a ni. Tunah hian Pu Lalramdina hian Mizoram thalai sang chuang foreign ah a tir tawh. Tuna kan CM ni mek tur te nen hian theihtawp chhuah atang hovin Mizoram tan hna an thawk ang a, hei hian Mizoram mipui thalai tam tak hmasawnna a thlen ang tih ka ring a, ka pawm a, hei hian zpm a ka lo lut hi min ti lawm a ni. Sawi tur tam tak a awm, mahse ka hnuah kan mla kan candidate in thu a sawi leh dawn a, ih kha kha ka sawi theih tawk ni mai rawh se ka lawm e.